Awle, kan story kal lai Khenai Bihim chu a last chapter kan lo thleng ve leh ta reng mai a, a tir atanga a tawp thleng a Mala fans te zawng zawng chungah lawmthu kan sawi a, chuan last chapter kan ngaihthlak hmain authors note hi ngaithla hmasa lawk ila. March Zorinsanga thawnthu hi buatsaih mek ka la ni a, a bung ang zawngin a kal ang a, bung nga thleng a awm dawn thung zia loh tum kha kan ni a, mahse request a lut hnem lutuk a, in za awm si a, rawn chhawp chhuah leh kan tum ta rup a nih hi, in lo ngaichang dawn nia. Khenai Bihim, Ziaktu, Mira Siakmawi, Chapter 40. Last chapter, ngaithla ngu aw. Ka thiante tawng pawh ka hre mumal thei lo, ka meng dawn thin a, engkim mai chu a vir muai muai bawk nen ka che thei lo va, ka luak lah chu a chhuak em em bawk. Ka nu lo en vat teh, Thlamuanpuia tawng te chu hla tak atanga hria ang mai ka ni. Enge ka chungah thleng zel ka hre zui ta lo. Tawng ri mur mur ka hriat rualin ka meng siar siar a, ka luna lutuk chuan min rawn cham nghal rawih rawih mai. A har ania, meng mawi aw ri ka hria a, ka men te chuan ka thil hmuh te a la fiah lo ruai mai. Engtin chiah nge ka awm a, ka ti hnawk chuak a, ka khuh zui kharh bawk. Thawh chhuah ka tum a, la tho chhuak duh suh bawih a, i taksa chak lo lutuk tia nu Arpi tawng ka hria a, damdawi ruih ang maiin ka taksa te hi a zawi ngiai vek a, a hrehawm tak zet chu a ni. Ka zawi vek, engtin chiah nge ka awm a ka ti a, a hrehawm khawp mai. Hnai thawk rim lutuk a nih hi, chawi ei tha ngai bawk si lo va, tikhan mu hahdam ri rawh, i harh that deuh hunah kan sawi dawn nia a ti leh a, ka lu ka bu tur te chu chhuat a dek dawn emawni tih tur khawpin a hniam ruai ruai bawk. Chim huk lo ula, inzim lutuk chuan a thawk a ipik anga a tan a tha lo, 2 khat khan awmpui ula, midang chu inhnuai lamah rawn chhuk rawh u, Nu Arpi tawng ri ka hre leh a, kei erawh ka meng peih rih ta meuh lo. Ka kut rawn vuantu chu tunge anih ka hria, a hmel hmuh ka chak a, ka meng peih meuh si lo. Isabella ka ti sup a, min lo chhawn nghal vat bawk. I tha leh vat mai ang, i bulah kan awm ania aw, hei Rinsanga pawh awm a a rawn ti sap a. Thei leh thei lovin a kut chu ka hum let ve a, He hmeichhia hi vawi khat mah hmu leh tawh ngai lo tura chhinsan ka hlau a ni. Min kalsan suh aw ka ti leh a, I bulah ka awm reng ang tia min chhang letin ka bekah a rawn dawm a, thawk ka la zui suai suai bawk. Tawng tam vak lo la thianpa, i chau zual palh ang Rinsanga pawh chuan a rawn ti ve bawk a, he khawvelah hian hmangaihtu nei ve lo ang hiala inngaihchang han nei thin mah ila ka mal hlau a, Min kalsan ngai lo tu ka thiante avang hian hmangaihna ka dawn te ka hmu chiang thar leh zual thin. Tlai lamah nu Arpiin Zo damdawi a hming ka hre ta lo min ei tir a, a tha viau aniang, zanah ka tho harh peih deuh a, sikni eng ate mikhual room ah hei ka awm ta ngawt anih hi. I zia deuh em? tiin an nupa in room chhungah an rawn lut a. Ka zia reuh khawp mai, nu Arpi damdawi min pek kha hei a thawk tha khawp aniang tiin ka nui deuh suk a. Mengmawi rawn kal hnaiin ka pang a rawn dek a. Min ti hlauthawng lutuk alawm, kar khat vel chu i hna tang hian chawl la, i hah lutuk a i zo lo anih hi tiin min hau zui hlak hlak bawk. Mengmawi, damlo te an vin ngai em mawni le ka ti deuh hluk a. Min ti hlauthawng alawm maw le, min kalsan dawn emaw ka ti hman alawm a ti vin hlak a, sikni enga chu melhin i ninhmun a derthawng hle mai tiin ka nui deuh vur vur a, ani pawh chuan jail ka tang deuh ther ther thei lutuk a ti ve sup a, duh leh zanin chu hetah riak la, i buai deuh pawhin ka nu enkawl tur chen a awm reng tho a a ti zawm zat bawk. I nupui hian ka riah phal dawn em maw ni le tia Mengmawii ka fiam chuan min rawn melh rum a, I duh leh riak lo la, riak tur che pawn kan sawm lui hleinem che a lo ti hlar, a thinrim leh ringawt tawh nge maw ni? Heti reng hi a thusawi kalh sawnga thu ka sawi palh chuan che ka tla nghal a ni mai, sikni enga chuan a rawn ti sur sur a, ka nui ta ringawt, a thinchhe hlik hlek lutuk a, biak vak ngam chi pawh a ni lo. I rai har tawh khawp mai aw Mengmawi ka tih chuan duh duh hunah a rai theih hleinem tiin chair a pawt phei a, ka sirah rawn hungin a thu thla nghal tharh bawk. Zantin insiam ang chu ka lo tia, insiam ngai na nge ka tih leh chuan kan uluk thei lutuk, mahse hei a pum chhungah hian an la awm ve thei rih lo a nih dawn hi Sikni enga chuan a rawn ti ve thung a. Fine neih hunah ka inah ka la phei thin ang a, ka riahpui thin ang ka tih leh chuan Mengmawii a lo thaw hak a. I awm a vek palh ang, kan khawih tir dawn reng reng lo che a lo ti leh. Kan nui ta dar dar. Isabella-i pawh ka thlah thei loh vangin Rinzuala'n a lo phur haw tawp a, zanah ka inkhawm dawn a tih vangin ka be chak tawh chuan ka phone sana ka bih leh sek thin. Kan bang a rawn tih hun nghakin number ka chhiar tlauh tlauh mai a ni. Dariat velah an ban thu a rawn sawi chuan ka call zui nghal thuai a, kan inbiakna hi chu single tana hriatthiam chi a ni lo. Ngaihzawng neite chuan hriatthiam a mual mual chu an lo nei mahna. Nu Arpi thusawi zawmin ka hna changin ka chawl a, bungraw deliver tur pawhin ka kal ta hek lo. Rinsanga leh Rinzuala erawh Vivi te khaw lam panin an inkhalh chho ta tho va, ka taksa a la infit em em lo bawk nen ka zui chho ve ta lo. Sanpiau in nei em? Tluangi dawr ka luh rualin ka ti lut nghal thawr a, customer awm ho chu an lo hawi ang thup bawk. I rawn kal elaw? I dam chiang tawh em ni? A lo ti nghal thuai a, choka chhung lamah Isabella-i chu a awm nge ni? Hmuh pawh ka hmu pha lo. Ka zia viau tawh, Isabella-i hi a awm lo em ni? Ka va hmu lo ve tiin ka thlek kual a, a thawm hriat tur pawh a awm lo. Sarang lei turin a kal lawk a nih kha, engei din reng rawn thu rawh, i lian ropui si, customer rawn lut tur te pawh i block vek alawm ti hlak hlak in a sir kil lamah chuan min chhut tir a. Vawiin chu Isabella hi ka lo ruksak dawn che a, phal lo mah la ka hruai chhuah tho angai, ka chhutna siam rem pah chuan ka ti a. Khawiah nge hruai dawn a? tiin a dawr a chawl tur rawn lut te chu a welcome nghal zung zung bawk. I buai em mai, nakinah kan inbe dawn nia ka ti ta ringawt. Isabella-i nghakin ka thu ve ta reng a, ka pa hmu turin ka hruai dawn tih ka hrilh lawk lo va, ka pa in a hmu ve chak bawk nen a duh loh hlau a, hrilh lawk ngam lo pawh ka ni. Sarang rawn pawm chunin a rawn let a, chutia ka lo thu a hmuh chuan a ding dat a, Ehe, enge hetai rawn ti a, inah mu hle hle ta che a rawn ti zui chiam mai. Ka dam hlei theih meuh loh avangin a hna bang hian rawng min rawn bawl sak thin a, tlai lutuk lova a u in a rawn hruai leh mai thin. Ka ngai che a, hmu turin ka rawn kal a nih hi. A hriat tur tawk lek a ka tih chuan a nui hak a. Kha kha va dah la, hruai duhna che ka nei a ka ti zui zat bawk. Mi rawn pan hnaiin ka hma a dawhkan awm chu rawn bawhin hre chak tih hriat zet mai hian khawiah a rawn ti sar sar a, dawhkan bawh let ve in hnai zetah chuan amah chu ka en a, Thuruk a la ni rih ka tih chuan a ding mar a. A fair lo hle mai maw, ka zui duh dawn che emaw ni le a ti vel a, a duhawm ve lutuk hi ka piai hlawk zawk dawn nge maw ni? Tluangi ka hrilh tawh kha, va inthlak la ka lo nghak ang che, inchei a ngai lo ania aw tiin keia pawh chu ka thu tha a. Incheina ka keng lo hrim hrim, min nghah chhungin thingpui lo in duang em a tih chuan a pawi loh thu ka hrilh a, a thingpui lum te hi ka inchhang tawh lutuk a, midang lum ka intui lo zo vek tawh zel thin. Khawiah chuan maw kan kal dawn a? Kan inzui chhuah hnu chuan a ti leh rauh thin a, kei la inhrilh lawk duh lovin thu dang ka sawipui ta thin bawk nen zawhna ka zawh pawn min chhang tha duh tawh meuh lo. Helmet ka khum lai chuan a kutin ka pang leh ka bek a rawn dap kual dan dan a, I khua chu a sik rih lo, i rawn chhuah hmain damdawi ei ti rawh a ti a, ka damdawi ei leh ei loh te hi a hre thlap thlap duh thin. Ka ei a hei, tunah pawh ka mut a chhuah leh tawh hi ka tih chuan Inah awm mai mai tur che ania a lo ti ve leh. Ka ngai che ka tih kha ka tih leh chuan thaw hakin ka helmet chu min rawn kilh sak ve thung a. Ka lo bak hma ang ka tih kha bakah i la dam fel lo bawk a, i khawsik a zual mai tur asin min ngaihtuah tih hriat zet mai hian a ti leh a. Zanah i khuasik ngai lo hlauh zawk a, a tih zawm leh zat. A thil sawi lai chu ka thlir reng ringawt a, tun thleng hian i sa be lai chauh a ni lo. Midang pawh hian min ngaihsakna an tih lan hian ka la awm thiam lo thin, dawnsawn dan ka la thiam lo a ni ber e. Milar i hmu duh em? A tawng laklawh lai chuan ka lo pawt chat a. Milar i hmu duh em? Ka ti nawn leh nghal zat bawk. Ka pawt chat a nih loh chuan min hau tluan leh zak mai ang. Khawiah maw? tiin a hawi kual nghal ruai a. A dar a dawm a pawt herin a beng bulah ka kun hniam a, ka bike ka park na hi Zodintluangi dawr garage a ni ve tho va, tuh vak mah hmuh tur an awm hran lo. Saw, sulaia kekawr dum ha saw i hmu em? ka tih chuan a hawi ve nghal vat a, chutah za zetin a rawn nui chhuak ta hak hak a, kei erawh chuan thlahlel zetin a kawngah ban ka rawlh lut a, a nui che dat datah chuan a darah khabe ka nghat zui bawk. A mawza a eng a, a kawr a la eng zui. Ehe, a bag pawh a la eng tho mawle. Mahse, a eng dan a zia deuh tiin a nui zui leh kar kar a, a nuih rualin ka taksa a lo che ve zel bawk nen ka hahdamin hahdam takin thawk min lak tir suai suai thei. Milar tam tak ai pawhin a lar zawk tiin a thle deuh a, ka lo en ve reng a hmuh chuan nui tawp riai riaiin ka pang chu a rawn dep leh nghal vat. Nichin kha chuan a dai reng sia, tunah chuan a lum leh deuh mawle. Tichula tal hran a tum rual chuan kuah nghet sauhin a nghawng chu ka biangin ka nul a. Ka khua sik lo ania, ka kuah vang che a lum a nih hi, ka tha aw ka ti zui nghal zat. A mang ang hma thin bawk nen ka nawm loh thu phei chu ka hrilh tha duh meuh thin lo. Kan inkhalh chhuak a, kan tlan chhung zawngin thei leh thei lovin ka pang a rawn dep leh thin a, ka nui lo thei lo. Ka pang ti lumin a ur te chuan ka khua sik emaw a ti tlat thin a, a hahthlak thin a nia. Kan thleng e ka tih chuan a chhuk nghal tharh a, Khawi laiah nge kan awm a? tiin chik takin kan nawmna chu a thlir kual nghal thlap bawk. I hnunga inding kha ka pa te in a nih kha ka tih chuan a hawi let vat. I pa te maw ti vakin a rawn hawi let leh. Aw, ka pa in a hmu chak che a, hrilh lawk lo che in ka hruai tawp che a nih hi ka tih phei chuan a mitmeng a hrilhhaina rawn lang chhuak hmuhnawm lutuk avang chuan ka nui deuh huk a. Ngati nge min hrilh mai lo a, a zahthlak awm e. Mawi deuhin ka inthuam bawk si lo va, thlan rim nen a ti zui chul a. A darah dawmin ka pa te in lam hawiin ka kuai her a, Tikhan a tha lawm, i thawmhnaw kha a pawimawh ber hleinem i sa. Rawng petu mai che a nih kha tiin a ban bul chu ka hmer zauh a. Chu pawh ni se, i pa ka vawikhat hmuhna tur a nia, chawp hnawk deuh a hmuh te chu ka tan a nuam lo alawm tiin a thaw chhuak deuh halh a. Ka mithmuhah i mawi alawm, Lut ang aw, ka nawm rei hman lo vang ka tih chuan a thaw leh hak a, a kutah chelin inchhung lam ka panpui a, ka kut a hmer deuh ngar ngar a, ka lo hrilh lawk hmasa lo te kha ka inchhir leh dawn dawn mai. Ka pa leh a nupuiin min lo chiau au nghal thuai a, Isabella-i pawn a be nghal bawrh bawrh a, a nupui lah ni se nu fel tak a ni a, nui sangin Isabella-i a bia a, A khat tawk a a fiam leh zauh zauh thin chuan Isabella-i pawh a ti tlang nel nghal viauin ka hria a ni. Chaw ei ve nghal ula, ka pa nupuiin a rawn tih chuan Isabella-i chu ka melh zawk a. In hnuai naupang inleng an neih chuan paper-ah thil a lo ziah tir a, an lo inhrilh ve nasa mai. Ni dangah kan ei zawk dawn nia, vawiin chu kan rawn inring lo lutuk a, ka ti a. Zia lo a tih thu leh remchang leh hmasa bera ei vat turin min chah zui bawk. Ka beisei loh tak maiin a fel em em a, ka tana hmuh nuam lo turin a awm ngai hek lo. Min ngaihtuah vein ka chungchang ka pa a lo zawt fo ni tur a ni. Ka dam loh tirh pawh khan amah rawn kal thei lo mah se, Zo artui leh Zo damdawi tha nia a hriat te ka pa a rawn thawn teuh thin a, ka phu lo malsawmna a ni. Isa, ka fanu naupang zawk nen in intiat viau mai a, pawi tih loh chuan ka lo teh lawk dawn che em ni? Puanthan cheh chu a hau tak deuh hlek a, amah lah a zin chhuak daih bawk nen. Ka pa nupuina tih chuan Isabella-i chuan min rawn melh zawk a. Va kal rawh ka lo ti sup, ka pa nupuiin a rawn ko leh takah chuan a tho chhuak nghal thuai. Zui duh viau mah ila an pahnih inpawhna tur kawng ka lo dal palh a hlauhawm tlat a ni. Bawia, hetah kan bulah i awm duh lo a nih pawhin inhnuai ber pawh a ruak ka tih kha ka pa in a rawn tih chuan ka tukhum ka tuai thuak ringawt a, Isabella-i hriat laia a sawi lo erawh ka vannei hle mai. A pawi lo ka tih kha, tuna ka awmna saw a tha lutuk alawm ka ti a, hmanniah a rawn kal a, tuna an awmna building hnuai ber hi a ruah thu a rawn sawi a, an kianga ka awm lo a nih rauh rauh chuan engmah chawi lova luah turin min ti a, ka lo hnar tawh bawk. Nangmah ngawt a awm zawng a tha lo. Chhungkhat laina hlat lutuk a awm te hi damloh nikhuaah te pawh a hreawm lutuk ngai a nia, niminah ka tihfai tir vek tawh a, bungrua pawh a awm sa vek a ti leh a, ka theih chhung chu hnial ka duh. Thu dangah han pakaipui thin mah ila, a ngaiah bawk min luhpui a tum leh thin, ka hnialna tawngkam lah chu a ngai pawimawh der lo mai bawk. Min hnial tlatna chhan hi eng nge ni? a ti leh a, thawk la hawkin ka hmui chu ka tuai a, ka nuna kumkhua a thaibo ka duh hi min zawtin ka chhan rual hian bo dawn ta silang chuan hlauhthawnna tiin ka chhang ngei ang. Chhan a awm hran hleinem, tuna ka awmna pawh saw a tha lutuk alawm, harsatna a awm hran lo bawk a, ka ti leh ringawt a. A thaw chhuak ve ham ham a, Ka chhana dik tak ka chhungril a riak reng erawh hre lo kumkhua se tih hi ka duhthusam a ni. Ngaihngam takin tu kiangah mah ka awm ngam tawh dawn lo tih ka inhre chiang a, keimahah timna a awm tlat tawh a. Ka hnaih a nih chuan buaina mai ka siam leh ka hlauhna hi a riak reng a, inrem taka awm ka duh chuan pen hnih khat lek pawha ka hlat reng a ngai tih ka hria a, chuvang chuan Mahni intunun ve a, he ka hring nun hi keimah ngeiin sual chhuah a, ka nun chu eng nge a nih a, mahni inhlutna chang te ka hriatfiah theih nan hnawl zel pawh ka ni. Ka dam chhung chuan ka nu emaw, ka pa emaw, ka thiante pawh ni se, ka mamawh reng dawn tih ka hria. Tunah pawh ka mamawh a, hei ai pawh hian ka la mamawh zual zel dawn bawk. Ka nuna thil thlengah Midang rinchhana hmachhawn zir lova mahni ke ngeia dinga hmachhawn zir ka duh zawk a. Ka lo tluk palh a, nghet taka min chelh tur erawh chuan ka kiangah an awm reng dawn tih ka hria. Chhelna te leh tumruhna te keimahah keimah ngeiin ka chher chhuak lo anih chuan Malsawmsanga hi minung satliah ve mai ka ni dawn a, chuvang chuan ka harsatna khawl khawmah Keimah tho ka pawimawh dawn avangin mahnia hmachhawn ka zir zawk mek a ni. Tlai lutuk lovah kan haw a, Isabella-i chuan ka pa nen kan in an thu a sawi pah siam siam a, vanduai bik anga in ngai lova nu leh pa ka la nei avanga ka vanneizia ngaihtuah turin min hrilh bawk. Coaching-ah eng in zirtir che tia ka zawh chuan ka hnung zangah eng emaw thil thai riak riak pah hian a tam mai Enga ti teh thut nge? a ti deuh ha a. I puitling sawt reuh lutuk hi thil dang an zirtir che ka ring rum rum ta zawk mai, ka tih leh chuan phur zet hian hetiang lam pawh hi ka zir vek alawm, nakinah chuan ka ka chang hian thu tha hlir a chhuak tuang a ti ve ngei a. A thusawi chu a awi lo nge amah zawk chu a nuihza a a chang a, a nui zui hak hak bawk. Ni a liam zel a, ka taksa a ziah awm chho tan tawh bawk nen hna lamah ka bur leh chawt tawh a, ka hna dil ve apiangah ka hlawhchham zel a, tuina em em neih loh phei chuan kawng a vang duh khawp mai. Zirsana degree neih ringawt lo tawk loh zia ka hriat chhuah phah leh ta a, zirna pawh a sang ber thleng mah ila ka thiam chuan si loh chuan ka certificate ringawt khan sang takah min vawrh thei lo. Eng emaw palh avangin a la zawp ral thei zui bawk. Sum nei te bawk an chung nungchang a awm leh thin a, awlsam takin an duh an nei thei ta zung zung a, rim taka hna thawk te ang lo takin hahdam takin an duh duh an nei thei mai a, khan hna an nei theih nana rilru sen bak tih an nei hauh lo thung. Eng nge ngaihtuah a? tia ka dar a rawn vuan an awm chuan ka phu deuh zawk a, ka lo pending rei deuh nge mawni ka eitur te chu a dai vek tawh mai. I va inngaihtuah nasa ve, i chil thli a tla lo chauh alawm, Sawmpuia'n a tih chuan ka nui ringawt a. Ka thil ngaihtuah tak ho kha hriat pawh ka hre leh tawh chuang der lo. In thil va siam tir chu a that theih hmel dawn em tiin ka eitur dai vek tawh chu ka chawp kual sawk sawk a. Tha thei ang chu an tia lawm, a part pakhat kha a bung an tia a tih chuan ka bu nghat. Mahse hetiang hi chu a tlo mawh khawp asin, ti zui leh zatin ka thil chah chu ka ei a, a dai tawh bawk nen a tui mawh tawh khawp mai. A ni khawp mai, mahse kan neih chhun a la ni ve rih si a, kan duhna hmun min la hruai thlen theih tawk tawk chuan a tha ni mai a ti a, Hriata pawh chuan lo tui hnih ve zatin kan nui kan nui leh thin. Chawhnu lam chu bungrua rem felin hun kan hmang a, bungraw rawn thleng thar hi uluk taka en dik a ngaih thin avangin pakhat maiin kan ti ngai lo va, khawl thil a en dik a ni na chungin dik lo palh a awm ve theih thil thu ah A hran pah a lo khawih fel tur an awm leh thin bawk. Mala, i phone hi a ri char char a nia, Sawmpuian a rawn tih tak lauh lauh ah chuan ka board ken chu dahin ka phone ka charge na lamah chuan ka tlan phei nghal a, ka va thlen rual chuan a lo tawp chiah bawk nen phawi sawk sawk in ka call let nghal a, ka nu a ni a, thil pawimawh ah lo chuan min rawn call dawn lo tih ka hre chiang a ni. Ka buai lutuk a, ka lo hre lawk lo va, eng nge ni? Call a chhan rual chuan ka ti nghal tawp. Hnathawk pakhatin bungraw pakhat dahna tur min zawh chuan ka hrilh zui nghal zat bawk. I pa che sual a, tunah damdawi in lam an pan mek a nih hmel a a tih lai mek chuan tu maw ka ti deuh hlawk a, a bengchheng bawk nen pawn lam panin ka pen zui nghal hlawk hlawk bawk. I pachana a hnathawhna lamah a che sual a, tunah damdawi in an pan mek a, i hna laklawh loh chuan va kal ve nghal rawh a rawn ti a, ka thaw chhuak hawk mai. A thusawi chuan min ṭhawngin han chet mai nachang ka hre lo. Bawia, ka nu in a rawn tih leh rual chuan ka harh zawk a, engtin nge che sual thei a ka ti a, ka sarang thuam inbel chu ka pawt sawk sawk a, a chet pawh chu ka ngai pawimawh tawh lo. Ka hre chiang bik lo, i hna laklawh loh chuan va kal la, kei pawh ka insiam ang a, ka rawn kal ve nghal ang a tih chuan engmah sawi loin phone chu ka dah a, dawr chhung lamah tlan lutin Sawmpuia chu thil awmzia ka hrilh zung zung a. Ka bag leh helmet lahin garage lam pan chuan ka tlan thla hlawk hlawk bawk. Ka va thlen chuan ka nu leh Dodo-i ka hmu hmasa ber a, pan nghal vatin kan inhmu ngai ta lo bawk nen anni pawn min hmuh rual chuan min rawn pan ve nghal vat a. Ka nu mang ang hmel ka hmuh rual chuan a tha vek ang ka ti nghal thuai a, min hmuh takah chuan a thlamuang ve tih hriat takin a thaw chhuak nghal suai suai a. A tha vek ang tiin ka kuah a, a hnungzang chu ka chulsak hauh hauh bawk. I va lian tawh ve tiin Dodo-i chu ka pawm kang nawlh a, ka nghawngah min kuah bet ve chaih a, hmuh loh karin a lo lian tawh bawk nen a chhang duh bawk si a, bazar-ah hmu ta ang ila ka hai lek lek tawh hial mai thei a ni. A u, i van zin rei tawh em em a tih chuan ka nu ka melh zawk a, keini pahnihin pawm chu min lo thlir reng a, Ka awmna min zawh huna hrilh tura ka tih kha a hrilh tih ka hrethiam nghal thuai bawk. Nia, mahse hei ka lo haw tawh alawm, i lo lian tawh lutuk a ka hai chep che a tiin ka pawm tha a. Tirawh thu ang tiin ka nu chu a banah kuahin thutna awmah chuan ka thut thlak pui a. Dawdawi pawh chuan A nu pawh ka chen tep tawh, kan class ah pawh ka lian ber a ah u a rawn ti ve sap. Eng eng emaw ka zawt a, a tawng siam siam a, uluk tak vekin ka ngaihthlak sak vek bawk. Ka hmuh leh hun tur ka hre lo va, chuvang chuan a thusawi eng pawh hi uluk taka ngaihthlak sak a, ngaih pawimawh sak vek ka duh a ni. Ka nu leh a pasal pawh an rawn thleng a, a rai lian tawh bawk nen a thu te pawh chu a ha em em reng a, kawngna a nei nasa bawk a, a thut lai pawh a zawt sak heuh heuh a ngai reng zel. Laltanpuia chhungte in awm em? Nurse in a rawn tih chuan kan insawi nghal vat, thisen pek a ngai a, thisen pe thei kan awm em tia sawi chuan kan in enkual thap a, Tuman kan pe thei lo emaw tih laiin ka nu pasalin a pek thei thu a rawn sawi chuan ka thaw chhuak hawk a, malsawmna a va ni tehlul em? Cabin kan chang hlauh a, a lu leh ke an tuam bur a, a ban leh hmaiah pawh hrut pilhna tih hriat reng reng hmuh tur a awm thluah bawk. A thawhpuipa sawi danin khatia insakna a va kal khan an step siam mek rap sualin a lum chiam a. A sir vela rangva an lo bel a tai thla a, step tawp a thlen hmain an lo chelh ding hman hlauh ni tur a ni. Keiman ka riahpui dawn avangin ka intihfai vek hnuah damdawi in lam bawk ka pan leh chauh a, ka thlenin ka nu a lo la awm a, Dawdawi erawh ka ni ten an lo la phei rih thung ni tur a ni. I tul viau chuan keimah pawh ka riak thei a nia, Bawihtei chu Anitei bulah a awm chuan a ngaihtuah awm lo ang, ka nu in a tih chuan ka hman alawm, engmah tih tur ka nei lo ka lo ti nghal vat a. Anih chuan harsatna i neih pawhin rang takin min rawn call nghal vat ang che a ti leh a, nui suk a a bula chair ah chuan thu thlain a darah chuan ka dawm a. Teh reng mai, i duh chuan let tawh la, va chawl hahdam rawh, i chau tih ka hre thei a nia, a mitmeng dul raih mai en pah chuan ka ti a. Min chhang lem lo va, thaw chhuak ham ham in ka pa mutna lam chu hawiin a melh vang vang a. Sawi lang lo mah se a ngai thin che a, i tet lai thlalak te leh pawl sawm i pass a i thlalak te kha enin i hmai a chul ngawih ngawih lai ka hmu fo thin a rawn ti zawi sap a. A hmu chak thin che a, mahse i hmuh hreh avangin a insum hram hram thin. Tlai khat chu zanriah kan ei laiin a sawi chhuak che a. Awm se chuan heng te hi a ei duh zawng tak mai a ni a, tui ti takin a ei dawn asin mawle a ti hial che asin a tih pawh chuan ka ngawi reng a, kei pawh hian ka ngaiin ka mamawh a, mahse a kar a awm tlat hian mi a dai dang fo si a ni. Zu a la in ngai em ka tih chuan a lu a thing a. A in lohna rei ve tawh alawm, Bawihian in a phal tawh lo a ti fo thin. I pa hian a thlahlel che a, a ngai che a, a fapa hi kuah che a, i mamawh nia a hriat apiang pek che a duh a, a fapa i ni emaw ni lo emaw a hmangaihna che chu a ngai reng tih hriat sak la ka duh a ni a ti leh a, ka ngawi reng. A fapa ka ni emaw a tih laia min hmangaihna ropui zia kha tu hnen atang mah hian ka dawng ve tawh dawn lo tih ka inhria. Ka mamawh min pek leh pek loh ah khan buaina ka nei ngai lo. Mahse, ka kianga a awm kha chuan ka thla muang em em thin. Ka nu leh keimah avangin a hring nun hetiang a rawn nih avang hian hrehawm ka ti a, dawt nen kan nun tir a, a hring nun tha lai reng pawh a che thei tur ang berin kan siam sak hial a nih hi. Ani tan pawh a thisen zawm lo hi thinlung taka min pawm tur chuan a thei kher lo maithei, mahse ka dem lo e, tiin ka pa chu ka melh ve vang vang a. A hmangaihna ropui zia temtu ka ni thei hi inchhuahna tham a ni hial a ni. Bawia, chhungkua ni tur hian thisen inzawm kher hi a ngai lo asin, ka dar a rawn hmer vawng vawngin a ti a, ka nui ringawt, a sawi hi a dik ngei pawhin ka ring. Ka tan hian hun tha a rawn inher chhuah ve leh ngei ka beisei a ni. Engtik lai pawn ka chhungkua an ni reng a, ka nu leh ka pa an ni reng dawn a ni. Ka pa rawn harh a, tawng tha thei lo mah se a ka an rualin ka hming a lam hmasa ber a, a lawmthu min hrilhna chu engtikah mah ka theihnghilh tawh loh tur a ni. Zing dar thum velah pawh ka la mu thei lo a, bathlarah ka chhuak a, boruak thianghlim tak chu ka hip vang vang. Maimi chhingin hun kal tawh leh thil thleng tam tak ka ngaihtuah bawk. Nu leh pa lo hlut zia hi sawi leh ngaihtuah a fiah ngawt chi a ni lo tih ka hre chhuak a. Tam tak, nu leh pa tia koh tur nei tawh lo an awm laiin a la nei te hian kan vanneihzia kan hai der thin a, kan kiang a, min thlamuan tura an awm loh ringawt pawn khawvel hi hmachhawn dan thiam a har ka ti a, engkim mai hian hlauhna min siam niin ka hre thin. Kei ang tho a chhungkaw buaina ngah leh mumal lo hi in awm ve ngeiin ka ring a ni. Mahse maw ka chah duh cheu chu eng ang pawhin in nu leh pa, pi leh pu te pawh an ni ang, haw mah ula, an ni lo chu he khawvelah hian kawng dik a hruai tur cheu leh hmangaih a kuangkuah tur cheu an awm chuang lo. Ruihhlo ah hlimna va zawng teh, eng nge a hrin chhuah ang, beidawnna leh mal riau a inhriatna te chu chauh lo pawh a niang, Kei ang tho a thih chak ngawih ngawih chang pawh in neih ka ring a ni. In duh dana in chhungkua an awm loh avanga hmangaih loh bik anga in ngaih tlatna te kha paih bo rawh u. Min hmangaih vang ni lo se chuan kan tana tha tur an duh hauh lo ang tih hi kan rin thiam a ngai a, chhan eng emaw avangin hmangaih harsa i ti a, an khawvel nun chen duh avangin an hlatsan che a, an kuah lum lo cheu a ni maithei. Hmangaih i mamawh ang tho khan Hmangaih an mamawh ve a, hua a kalsan mai lo a, hmangaih a kuangkuah hi kan tih ve tur tho a ni. Zing lamah ka pa pawh a rawn harh tha viau a, ka hmai phih zo ka chhuak chu thei leh thei lova min lo huiin ka pan phei nghal vat bawk. Nai nei em ni? ka ti zui nghal zat bawk. Nei lo e a rawn ti a, a aw tham vek bawk nen hriat a har hret chu a ni. Ka lawm e a tih chuan khumah ka thu thla a, lawmthu min hrilh a ngai hleinem. I chak tawk tih ka hria a, heng ina te hi hnehin rawn dam vat zawk rawh ka tih chuan hlim hmel takin a hmui bul chu a ti che zauh va. Engkimah khan min ngaidam dawn nia, hmangaihna pe lo che a, hrehawmna ka thlen che avangin a rawn ti ban chalh a. I tan a harsa ang tawng duh rih suh tiin a puan sin chu ka siam rem sak a. Min hmuh i hreh in min hmu zak tih ka hriat phei kha chuan hrehawm ka ti tak zet a ni a ti leh a. Thaw ka la zui ham ham bawk. Ka hria e, hahdam ri rawh ka ti sup a. Bum ka ni tih ka hriat a, ka fapa i ni lo tih ka hriat khan ka thinlung a na a, ka fapa i ni tho tih chhung lama min hrilh khan ka pawm ngam lo a ti zauh a. A khuh nghal khak khak ah chuan ka dawm bet vat. Engmah sawi tawh rih suh, hahdam phawt rawh, i dam anga kan la ti tih zawk dawn nia ka tih chuan thei leh thei loin ka lu chu khur beuh beuhin a rawn dawm a. E khai Bawia, i mi ngaihdam ka ngai tak zet a ni, ka fapa i ni tih hria la, kei hian fapa rilru tha leh puitling tak ka nei che a, pawm ngam lo khawpa pa dawi zep ka ni si a, a ti khur beuh beuh a, a beka mittui luang thla ngiai ngiai ka hmuh chuan ka tuai sak vat a. I fapa ka nia lawm, chuvang chuan dam tha vat la, thil tam tak sawi dun tur kan nei tih i hria tiraw tiin a kut zawi ngiai chu nghet takin ka hum a, thei leh thei loin a lu a bu a, a mit erawh mittuiin a chim khat vek thung. I nun beidawng tak leh hreawm tak tura ka lo siam che avang khan i mal dawn si a, i tan tuar a va har dawn tehlul em? I pa lak tlak loh zet, inchhirna mitmeng hi min hmuhsak ang tiraw? A hreawm i va han ti dawn tak em? a tih chuan ka mittui tling ve pam a. Hreawm lo i, nangmah thiam lo awm hleinem, tunah chuan hahdam tawh rih rawh, i tawng hnem lutuk chuan i taksa hian a zo lo palh ang, nui lui sawk a tiin a puan sin chu ka siam rem sak leh te te a. Min ngaidam mawlh dawn nia a ti leh hram a, ka chhang thei tawh lo, mittui tling pamin ka nuih lui a, I puitlingin ka chhuang tak zet che a ni tiin ka kut chu a rawn beng thak thak a, hnukulh chunin ka nui lui a, ka ngaidam vek tih erawh chu a dam that hunah ka hrilh ngei ang. Chhun lamah ka nu in min rawn thlak a, Isabella-i nen an rawn ni bawk nen Ka in lamah ka hruai phei a, ka chhin sek loh chuan keimah hi meng tur ka awm dawn hauh lo. Intifaia ka mu tur chu ka pa zual thu an rawn sawi leh a, mu lovin damdawi in lam chu ka pan leh nghal. Ka va thlen ve meuh chuan chap thawm leh khawl kiu vawng vawng thawm ka hre hmasa ber a, ka pa hmai dang lep mai. Tui taka muhil ang maia mitchhing chial mai chu ka hmuh hmasak ber leh tawpna ber tur a ni ta ni. Ka ngaih a bang dawn lo va, nitinin ka mamawh zual tulh tulh bawk. Ka pa ni a, a fapa ka ni bawk. Sul hnu chauhin khang hun kha a hrilhfiah tawh a. A ti chiang turin a zalna hmun ka pan a ngai ta fo si. Ka mitthla changin ka khawhar a zual a, a hmun ruak hi luah khat zotu an awm tawh dawn hauh si lo. A awm tawh lo hnuah ka ngaihdam thu ka hrilh mawlh mawlh a ngai tawh a, ka hun tha neih pawh hmang thiam lovin engkim a tawp a, sul hnu a nih tak hnuah chauh sawi chhuah a ni ta nih hi. Hun a liam ve zel a, I inring em le? tiin Isabella-i chu ka melh a, nui var varin min lo en let a, a buk tak nghatah chuan kan inzui chhuak a. Vawiin hi Rinzuala te inneih ni a nih angin keini pahnih tan pawh ni pawimawh tak a ni tel a, chu chu kan thiante pahnih kianga dinga hriatpuitu kan ni thei hi a ni. Inneih hun ser a zo a, in lam hun hman tur kan zawh fel vek hnuah keini thian ho erawh an inhnung lama huanah kan thu ho a, Mengmawii pawh a dul puar lian ve tawh tak nen a thu ve reng a, ei a thei em em mai bawk. Sawi ang tak takin phir an pai ta ngei a, an chhaih an chhaih ta mai a nih hi. Izzy, tikhan i lo inzir lawk tihna ni mai tiraw? Biaksangana rawn tih chuan an nui huk hlawm a, Isabella-i ka en chuan zak tih hriat zet hian a lo sen tan tan mai. In tih ve hunah chuan zirtir pawh i ngai tawh lo ang ka ring, vawiin te khan i hnehsawh reuh riau a tiin an fiam zui ta zel a, chhan dan tur a hre lo lutuk chuan ka mal a rawn sik leh tawp zel mai thin. Nangni pawh hi in ti har lo ang ka ring, hei kar hnih thum han liam leh se in ti ve mai lo maw? Derrick-an a rawn tih chuan nui duh miah lo hian Isabella-i kut chu vuanin ka lek kang a, En ula ka tih chuan an rawn hawi rual thap a, E ti chiam pahin kut an beng a, an au vel dual dual bawk. I ti zahthlak e, Isabella-in a rawn tih chuan ka nui vur vur a, A ho lutuk, kan ti har tawh dawn chuang lo a, lo hre hma mah se a pawi nang tia ka chhan chuan ka mala rawn chum deuh chawk a, ka nui ka nui mai. I awm mai mai emaw kan tia, i lo va che chak ve a, Mengmawi i dul a puar tawh sia, i chak ve tawh ni maw? Biaksangana rawn tih leh chuan tlemin ka thu chhuak deuh a. Fiam tawh lo teh u, zanah ka tuar leh dawn a nia ka tih chuan Isabella-in ka darah a rawn chum a, kan nui ta dar dar. Khawiah nge Lalrinzuala pawh hi room ah a chho kha an han ti nghal ngawt emaw ni le? Derek-a chuan a ti deuh hluk a. Awm dan chin tawk a thiam dawn lo a ang tlat, duh ai nupui neih nuam a ti dawn tlat mai kan ti a. Sawi lai mekin an nupa in huan lam an rawn pan a, kan thusawi a hria ang hrimin. In ngaihtuah ang kha kan ti lo a nia aw a rawn ti phei lung lung a. Khawi maw in hmel kha chiang deuh takin ka lo en ange, in hmelah khan a hriat mai ang tiin ding meuhin ka lo thlir a. I ti mak thei e, Vivi ina tih laiin ka thianpa erawh a nui huk a. Kan ti tep, mahse ka nupui hi a khua sik a a rawn ti a, kan nuih dar dar laiin Vivi bawk chuan Nangni thian ho tak hi chu aw a lo ti ve vawng vawng a. I khua chu a sik tak tak em ni? Mengmawiin a rawn tih chuan a chhanna nghakin kan beng kan chhi kar hlawm a. Aw, sik han tia a rawn lum ve deuh a, mahse damdawi ka ei tawh a ka zia vat mai ang, Vivi chuan a lo ti sap a. Khawsik kha a awm lo char char i ti em kha ka lo tih chuan a bu deuh nghat a. Thla khat dawn chu a awm tawh lo mawle, ka chau deuh aniang, ka taksa hi a chak tha har lutuk a, ka tha leh vat mai ang a ti a, a dam chiang hlei thei lo va, ka thianpa lah in enkawl a inhuam nasa mai si a, a dam chian pawh nghak zo lovin hei kan ti ta chuk chuk a nih hi. Rinzual, i duat a ngai a nih chu aw, zanah te khan a taksa chau dawn sia, hmanpui phet te kha i lo tum ange, Vi, duh leh kan bulah lo riak daih rawh, Mengmawi lah chuan a lo ti pek a, kan nui dar dar. Nang a rai puar ve kha, a sir atang khan rawn tawng ve chhen tum suh ka tih chuan min rawn en a, Hei, an che leh tawh a nia, i khawih chak kha rawn khawih rawh a ti chul a, tho chhuak vatin ka pan phei a. Helaiah hian i kut nghat rawh a tih chuan ka nghat ve mai a, kan za vaiin kan nghak thap. Ehe, a rawn che ka tih tak hlukah chuan kan nui hawk hawk hlawm a, kan hlim tlang a ni e. Kan la haw hman loh deuh avangin intur la turin choka lamah ka phei a, Isabella ka zawng ru deuh a, Dexter ka zawh chuan mikhual room awmna lama kawk a, Intur nen chu lam chu ka pan ve nghal vut bawk. Isabella-i chu sofa hnung nghengin a lo thu mu a, a lo mai mitchhing vang vang hi ka hmu a. Dim zeta kawngkhar chu kharin intur chu dawhkanah ka dah a. A muhil a nih ringin a bulah ka thu thla a, a hre miah lo niin a lang. A chau viau ang, nilengin pheikhawk sang nen a tei kual a, ama tawkah a buai ve bawk nen hahdamna hun a nei meuh lo. Kun hniamin a chalah chuan ka fawp zui vawng vawng a. A awmdan siam rem vatin ka darah ka bei tir a, chumi rual chuan a rawn che ṭalh ṭalh a. Ehe ka lo muhil elaw a rawn ti a, tal chhuah a tum chuan phal lovin ka kuah nghet sauh a. Muhil leh la ka tih chuan a rawn dak chho a, chu chu remchangah lahin a hmuiah ka lo fawp zeuh. Ka chau ve deuh aniang, ka mut lai ka hre miah lo, inthlahrun hmel zet hian a rawn ti sap. A sam chhawl leng chu a bengah ze sakin a biang chu ka chul a. A pawi lo, i chau a nih kha, mu leh rawh, nakin deuhah ka rawn kai tho ang che, ka ti a. A zahthlak e, khawi chhuak phei ve ang tia thawh a tum chuan remchangah ka la a, a khelah dawmin ka khelah min hmachhawn zawngin ka hlang kai a, an buai vek a, tuman min rawn ti buai lovang, mu leh rawh ka tih chuan kawngkhar lam a melh zawk a. Mahse, a tih chuan a tukhumah dawmin ka put hnai a, a hmuiah chuan fawp vawng vawngin a hmui hnuai peta inla hrangin a biang chu ka chul a. Min rinchhanin hahdam rawh ka ti sup, a hmuiah chuan ka fawp leh zeuh bawk. Ka ti ngai si lo va, ka ke hi a na ve et et mai a ti a, ka khawngaih reuh lutuk. I chau viau ang, khawi le ka duat ang che tia ka lamah put hnaiin ka awmah ka kuah bet a. Tikhan muhil a, nakin deuhah ka lo kai tho ang che ka tih chuan ka zak hnuaiah ban rawn rawh lutin nghet takin min rawn kuah ve a. Rei lo teah a muhil a, a thaw zui sak sak bawk. He hmeichhia hian a nunah hmun pawimawh ber chang tura kei min thlan avang hian ka lawm a, a tel lo chuan Kei Malsawmsanga hi mi pakhat ve mai ka ni dawn a, a rawn tel ve chiah hian mi hran ni lovin keimah Malsawmsanga min nih tir chiah thin. Chhimbal pawn rawng hrang hrang an nei a, mahse a rawng pakhat a kim loh chuan a chhuak mawi zo lo thin ang hian ka nun hi Isabella-i tel lo chuan rawng a nei lo va, a rawn lan a, a rawn tel ve atang chiah hian Enchhuahna tura rawng pek chhuah tur ka nei ve chauh a ni. Hringnun chu heti mai hi a ni a, phek tam a luah a, thawnthu ah a lo chang ta mai thin. Zir harsa a ni lova, a phek dang erawh keusawn a har thung. A ni nena kan thawnthu hi ziaka dah a nih chuan A phek tin kha keu let a ni ang a, mitin lungkuai zo lo mah se, suangtuahna mai an ni lo tih chhar chhuaktute tan chuan hmangaihna tia hriat reng a ni fo ang.